lor khom ziak tu goldai pa pakhatna sachana thilton kan khuat langwala no pang tak ma se salama kut mui tak mai zo te nen chuan kan ti du na ram lam pangai na mi kan lo ni dun nen ti po kal tluang khop mai thla le huai lam hi ka hriat chak le ka ngai thlak nuam ti zong ani awang hian zo te hena chuan thome mo huai mo aton ve to lo te chu ka zot tap hong maya hetiang thom lam hiram wak mi ho hian an lo tong zo to thina ma se soi mai hindu lowa chumi tuma po chuan zo takte ka zo wang chuan a thil ton pakhat chu toy fel a chuan heti hian min hril ta ni tuna kan khuwa tanga phungkaram khi hlabe angring takania thui fe kalngai ania phungkaram khi kholui tun ma kho ni thin tuna an rausan to nia keipo kasilai ka man thiam em sapo hoi tam tak milo bar to ngei mai le to slide eng thatak chu ka kenga phungkaram chu ka panta ni darkar tam fe ka kal nuwa chuan ka in chhir thleng ve ta kalre holam chu athui tham don ni ti ka hrita wangin chol khomong lo chuan sa chang tur chuan thingkung rem lai chan khan thadeu tur te chu ka zong kuala thui lo te ka kal nuwa chuan kham kowa thingkung lon po ol samna tur le thang te po do chop ngai lo azara thunna rim em chu ka mutan lo mai le muang chang lo chuan ka lon ta thuaya tuna ka thuna thingkung hi soi to ang khan kham kowa dinga nia ka thlang lam zong chu kham oi mihring tan po kal ngai na lo khopa oi ania dar kar chan ve reng ruang ka thu to ang tia chuan tong thom ka hreta tong thom lo chuan chu ka thlang kham oi tang nge chun nia minute ni ver huna kal leng tia chuan chu kham oi tak mai tang chuan pitar le no pang kumlimi tur ve rang chu har salo tak hian an ron chho tamai ni chu ngoi reng chon ka lo thira min mulo ni ngi turani soi nei ni om tak chuan an phun thina ma se engian soi engma ka juk hre thei lowa an kal liam tai moti tur vela chuan eng kho soi se set lo chuan thingkung atang chuan ka chuka ka ho tanang nang mai ni khami tum khan ka tiril chu min fan ve na sakhop mai ni dang ka sa chan na po thom neu chu ka hre ve to thina ma se khami janang reng hlau kha kala nei lowa keni tlangwal tan po kha matanga lo chhodur kha chuan muang changa chel chan te nena tran ro ranga yang kha pita le no pangka hmoi ro kha chuan an kongil kalmi ami maya ka holama chuan huan ni nge kha tunanga pita le no pang hmu tur chu khoyama anom lawang ka tinau nau mai kain chhel hla trum bera ruaka ka ho tur chu leram kong taka chuan ka thin chu a urve lek ani tina soi panina ka ton riat kan pi le puten thiang lo tian lo ser hi chu ti lui lo rama thaberin ka ria a thupuya hian lut ngal mai la ni khat chu ka fe kal tur chuan kan thoma thlen ma dewa chuan kongsira chuan pason tlung pakhat chu alo chor nga chu ka hmuwa la ka tum seta ma se thil hriat chu kanaya man kuma kan kho chung ko pakhat te chunga thil thleng khani pason tlung kalpel pa chuan puramate chung ko chunga thil thleng te chu ka ngai tu le wang mai puramate chung ko hi pasarian niya khami kum kha an chang chiat bervel lai lania an fau berpo kum somi vel kania ante berle adot chi a hi mi pa ve ania kum zonin an pianga mei chia pakhat chawan neya amilaya niya aute pani chu mi pa bukan ni purama hian thloma lain karinain an thloma po an la zaw hle maya anui na pui thelo wangin ama chuan ariaka kar to pa aron ho ve le mai thina anu po inlama an patinen anom chat maya ain dai lo ve thin khop mai purama te nu pa hi nu patai matakan niya kan khuwa chuan chungte ti tur po an nei lem lo kumeng mo zat liam ta khan ron pe ma an ron pem kuma hian an fa u ber hi piang ve nge ni hetianga an chung ko en to suran to dan hian an nu ber chuan an fa te chu hruaya an lo wana sira luite luang chu chengkol le englo da pa tlai lama pa bernena horwal tura inruwa manin an thloma lam chun pan ta ni
mi pano pangrwal ti taka konga po kal hlei lo chuan a thenin kong sira thing tang te chu an lo han ban thol a then kong laka chuan lo dingin se khup thor chu an lo fe pa boka chuta chuan an fa u ber dot che mai chuan pason tlung pakhat lo par hi hmuwa hei ni hliap ka nei ti pa chuan a pot phoi ta ni malamatang chuan anuin aulung lu pa chuan local chakro hei kan thleng trep toy ti pa chuan an kal ta muk maya loan thlen chuan pa ber chuan ei chu alo rel me kaloni an nu fan han thlen tak nuwa chuan ha damin ei chu an rel tran ta hala chonu he hreta chuan nu ber po chuan an vau sira lui kuang chu azwa chakai le engilo chu aman ve nual to bok chumni chuan kar top lamani bok nen ma taka kholam panen ho ta hala chumi jan tang chuan an fa u ber dot chi chu khosikina tlun ta hlu mai le na chok na te chu pe bok ma se taksa chuan engma thok lo ani ber mai chutiang nat lok le chanem em po umlowa an fa pa khosik an sang ta wak mai chu makan ti dun hle maya an thom le ria chuan thelam khopeng te pon ron chuang kai trak mai thil thlen dan chu ngun tak chuan ngai tu ta nu ber phei chu khongai thla khop mai nu tan chuan fa te hmangai ana bik sia chutinga mani fa khosik sang lutuk engma ti thei nei chilwa han thlir top mai chu akha to kinga mi tui chu thule sap thina chutianga an fa pa khosik sang lutuka wanga pangsa em mai le zoi nge mai chu akha to khian aron rum le dat thrin chutiang chuan chu mi jan chu engma ti thei nei chino chuan mangral chu hani ve ta der mai le atu kholo war chuan an fa pa khosik dan chu langai reng maya ma se thok dan le om dan chu ma ai chuan niam do chuan hreta tlat mai le cho hanei tira tuital po hantul lui tur pon a har miau silo wang chuan in bar lui chu theilo ani ber maya tuk thone kham nuwa chuan pitar le putar kumu palam lo lama na thok thei do lo te chu anina chuan anon chuang kai ta sap mai le nutling le pawalai tlom ngai deu te po mani lam na po thok lo chuan engen chanchin ngai ven chuan anon leng lut nual boka chutianga upa hau ti sap kara chuan an pia dewa purama pa te holo in fiam chuan amania an u ip sailum a nange ip te chu anon la chuak lol maya an chunga sairo kherle sailum te chu in fiam na lo manga chuta pason tlung huai ve lek tole apa lo tlabal phung mai chu ante ber to tu chuna la chuaka ei chi angain ei hial lo tuma ma se nu chuan ron hu fu hlapin a chu sakta wat maya apa chuan boya hi khoi mu nge tia zo chuan ipte chunga ka mu ati ve maya anjinga kumu palam deu te chuan kha jong pason tlung par ani mo an lo ti ve le a chuan anu chuan hria chuan ei ta an fa pa dam lo nge mai chuan loan kalnia khan alo la ni ti cho hrethiam ngala a chan chu khamijan tanga dam lo le khosikani tan wang kha ni nu ber chuan thilom zia le thil thlen dan te chu an pa puram le anin leng te hne na chuna soi zung maya chu ve le anjinga putar pakhat chuan chu ni in fa padam lo chan chu kan pi le pu te tang to in ser le sang tam takan ne ya he pason tlung pakhat ama cho par po hi pi pu te khan lak thiang lo tlu khan anlo so thin renga sin hatia chutinga thilom jian hriata ruai nuwa chuan purama chuan be seina chu aron nei thar le ta anin leng putan hna chuan heti hiana zota kapu hi thiang lo an ti chuni ma se engtin nge kan su theyang engtin nge kan ti top theyang tina zota top maya purama hiana pa patan chuan engma ti hre nei lowa atura ni chuan ama pon tor jok mai kha athlang hial o me pathatak zong hani ve ni chuta putar chuna lo changa su thei chun lowa ma se he pason tlung hi alak na hmuna khan kenglet lela ar padum hlam nen in thoina chu han hlan ta la khuarel chuan ati danglam ve ma na a thajong boro ka han ring photila ti chawna lo changa purama po chu be sena nei chun nen en siam ta ngala anno lam chu panta ni ma se pason lung tong na lai tak hriata har emawang chuan beidon na bok chunaron bo khat le ta ni po sukchana sang tur chau ani to ang tia chuan awa nei siamin purama chuan pason lung tong na ni om tak chu muta
among lam le tanga zung ni bokvel tora pason tlung achum na po chu lo lauma porama lom nu tuk chu nuk chu aul tre nge nge ni ati tur te po chu ati zung zung mai afa patan chu nin thoi na chu nei sakta ni atoi zong in soi tam ai la porama in thoi tuk lai lam tang chuan an pha pa te po chu ron har ran ti al ti ala an wa nei na nge khuanun no pang poi sei lo hi ahum jok niang le tin khaputar nge mai khan alo soi ve ni porama te no pa po chu an hlimnan lom khop maya heti layan hlimna len lom na hi rang ka chak le chum tam tak pon an thleng phal hle lo nge tin thuwa do te pe chuan an soi hi ala ni pathum na mi thaim ni kanu te unaw jing upa ber kanu tei papa uve na chanchin lung chia thlak takle athi nuwa atha shana sadan hi karon soi ve nge thintlang tang chuan na tho tu le mani pocket money taknial po tho chu har sa ve thin khop maya uve na po kha khopui lama jina regular tak in hlo kha tuma wangin lung lai veng pakhata chuan chungte belin a phei ve ta kei hi chuti lai chuan zerlai kalania uve na chu mi har tak le in mu chang po min be ma sa ji thin to aril ru po chelowa tlongai konga po mi tam tak hian an tlu kher lowang le ma se rui thei thil hi ti ve thina au mangang ti ve thei zel thina ni zule dam doi bere hi atina sa deuh tlang puya den right hun lai phe ka chuan thale ar si khi apot chuk zan tin reng mai thina mi sang chung ko phe chu ni se kanu le pa te khan kom chu an phal lo nge yang kan rualu deu ni awang le ke ni zirlai kan ni awang in kom phe chu kanin kom kha ta khati laya arui thei thil ti thin ho kha chu an hming che thei khop maya ma se uwe na kha chu atlom ngai thine ma wang le biang biak nuam tak ani wang hian thian le du sak tu po nei nual renga he tinga khopui lama om hnuwa po arem rem rui lo chu alati zel ani ome rui lo tang bok thian a siama ngai zong du em po nei nge nge chu tinga kum chan ve do na om hnuwa chuan uwe na thi thu chuan kan khuwa chu aron deng ta tot mai le eng tianga thi nge chan po soitur omlem lo chuan a hun hnung chan chu alung chhiat thlak hle maya arwang hlom tur chuan kan kho hroi tu te le tlangwal to ngai te po azana zan chuan an tlan ta ngal kalve ka du te reng nen in lam seng hoi tur chuan kalo om ta zo ka mun pui lamani bok nen uve na rong postmortem le eng mo tul dang an ti zo nuwa an ron ho pui ani wang chuan khobar don trepa khuwa chu an ron thleng ta chawa arwang churim chhiat deuh to wang le a hmel hmai te chu munom lo ema wangin kuang chunga chuan chin phui sa chuan an da sarthi mani se kanu te ten khotlang hruai tu te hna an til ta da wangin atu khobar hnu jingdar soma kan vui liam ta ni lunglei lama kan chung te uve na ruang thla lo kalve pakung te hne na tanga uve nga thi dan hi an hretang ang te hi heti hian han soi chhong taila khatinga vena ron phei hnuwa khana felin in chung khur chet po taima hle maya a theidan kongkonga kannu po ol thina kannu pa chuan kanlom ru viau nge nge ni regular tak in hlona po chu muin na po ni tinakal thina ma se ruihlo timi ni ve wang hian ani khat in hlona chan ve chu ruina mang thina thlani khat vel liam hnuwa chuan thian kombik pahni khat anei ngala anni ho po rui mang ve thowan ni ke hian ma ven tin ka ko mai thina ka thei tok chuan ruihlo ban san turin ka phui ve thina ma se ani chuan ngai zong du takte a du sp anei ve a an chanchin po zep nei ho lo hian ril thina sp po chu kan veng nula thoni wangin nula fel tak nin ka lo hre thina ma se ma ve na chu lo du let ve tak tak lo hian a poisa a tho chu ang te chu alo man tang kai sak zo ka lo ni ma ve nan hriat chuan hnuwa khan aril runa lu tuk chu ama ain rui hlawa atla na sa ataksa pon mu thei khopina chiat poya chuta tanga ka nivel liam chuan ma ve na zan leng chuak choron ho ta reng lo mai zantanga leng chuak po kongka kal lo chuan kan mu san mai thina aron ho ve le mai thin bok kanuin tuk thuanei tura kai tho tung chu akhuma alo om ta reng lo maya zinga kan tho pon kongka pui kha alo in kan lo ti kan muwa ma se
ma ve na chuna kal thei hil ni tura kan ngai ve mai kha nia chutia ma ve na ta silo chu kan ril ru chu ha dun kho mai tu thuan te ya intifel wa tin chung le kha te hril hriata zon chu kan tum ta ni chutinga chung kwa thei ang to na thin le a thian kom te be po kan zon nu pon zan lama ain kom lo thu le mu po anin mu lo thu chu min chang ta maya nakina chuan khotlang hroi tu te po punin a theiang ang chuan kan zong ve ta tlaram dali vela chuan field ta naupang in khel thin khat chuan field sir zunin bul maya mihring lo mu bokhop zong lo oman mu ta ka chuan aveng chung hroi tu te beng thlengin kan naw lo bo ve bok nen harang takan ron ril hriain chumilam chu ka han pan ta ni a hmun kan va thleng chuan kan naw ma ve nang ni chu lo ni a mel mai te chu alo dukna sa hle maya mu chu hre du khop mai kutura thi nge ni an rin thuan soi ve nge ni uve na kan voi liam atanga kar khat chu alo liam ve ta der mai uve na hi kho chunga po asang na sa khop maya midang te ton zong hi chu thailang ke lo mai la ke ma ton nge hi karon soi ve nge zan khat chu ka thian nu te na not copy turin ka kala not copy ngai chan po uve na hi amboral boruak vela keima bi kherei tak school ka cholwang ania karinai not copy tur chu lo tam zek mai zandar som pakhat vela chuan ka copy zo thei ta rama kamu chu chuak ve deuh te onen ho na kong chu athui veng reng sia leng khomong lo chuan ka ho ta ngala zan rei lamani bok nen kholaya mi tei wak po an tlem to hle maya akha to kin tlangwa nuna ina leng ho ti lo chu mu tur chu anum to bar lo bani soile lokila kan khoi hi thingtlang mani se akhodung hi seya kongkwa le peng luk lak po atam ve khop maya akha to kin street light an chi eng ve a ma se zantlai lam mani to wang le chung le wak chuan a po ta wangin kongpui chu thuilo te en ve chang chu bani chutinga mu chuang bok nen man mo taka ka kalmo pop lai chuan nawa timiron ko ri chu ka hreta tlat mai ni chu chutinga min ko thin tu chu uve na chau kha ni ti ka hre boka ka beng cheri anga in hlautina po kalatin lowa ma se ai fiale nai zo ka tang chuan nawa ti bok chungron ko le ta ka dinga kan hoile ta engma ka mu bok si lo mu ka nei tak si lo wa chuan kal le mai ka tuma atua chunge mo ka ti nau no mai bok ka kaldona kan pen zeto kanin hlei kan hoi kwal le kher chuan ka tum lo de thel ka muta ni chu ka tin na tanga pen som tha turang vel hla kong thlang lam pipar te in bul pallan hung na pal phena tang chuan uve na ngi mai chu aron thudum tanguk mai ni chu min wa han rap take a thuam nu hak le abun rong zong na dum vek maya amit menge ro chu apa ngai ni mai hian ka juk muwa a he te la chu senem em mai che chang lawa ka en ring lai chuan nawa ti pa chuan anui ta huwa mai ni chu uve na wanga ka tornat ve zia chu khoilama ni a hlau chuan ka hlau ta em a ka tum lo deuh le khatiang em a tri bai om ka ti don nge aram huai an soyang mai rap taka ka mu wang chuan ka au wak maya ambak chu mu mala hriat ka nei ta lowa ka hale nuwa chuan kanina ka khuma nge chuan ka lo muwa kanau hian mi lo om puya ka harti kanau na hriat chuan kanu le pa chu rang taka kawin kanu le pa te po chu an ron thleng chop chul ve ngal boka chumi hun chuan khuwa chu war to in thenam khoweng te engemaw zat kanina anon chuang kaya kanu chu tui ka dila tui ka inzo nuwa chuan kanu chuan heti hian min hrila mama ni jandar som pakhat le chan ve ve na khan pipar te chung chuan anin kota au thoman hriata wangin pipar le an pa chu an ron tlan chuak wata anin kot mai kongpui sira i lo mu reng chun ron mu chia in chunga zon lu chein an theiang angin an song bol chia keini po chanchin mi lo hril wata ni jana khani har thei ta silawa kanin lama hruai chein chuta po a theiang ang le arem manga kan boi pui nu chein muhil satlianga yom nuwa khan keini po mu turin kain bo sai ve ta ni chu jinglam ta ni rik tre pani to ang tin min hril ta ni chu thu ka hriat chuan zan lama ka thil ton chu ka hre chuak chop chil ve ngal maya thilam je chu kanu le pa te chu ka hril vai ta vek maya kapa mit meng kan mu phei chuan
min nei nat mel tak zet to ni u ve na hran na sat je chutlang hriat ni ma se kanu le pa te chuan chung kwa ti hming chiat theina zel ani tin kalu hai thut lupal angin thenom khobeng ten hi na chuan soya keipo ni khat ken en kol nuwa chuan kapa ngai chhole ta khami jana thil thleng ti lo kha chu engdang ma ka tong talowani palina kha zan mul mari kha mam boinu kanin nei kum kha engti kum nge kaban chiang talo ve tin puja ma chuan anupui pi so mi chu zo ta sangkha za ko samsari pako kum top lamani kha in leng pui te kha chu anna piang te ulawang ti pa chuan pi so mi chuan o khor dar chuna ron changa engmo hriat be sei tak hian chu enga tinge kalau ti sap mai puja ma bok chuan sangkha za ko samsari pakhat khan tuklora ma chuan lo nei in thlawma ka siama savel po anna tam khop mai rap chung kina silai ka da khin muanga ati chuan kan en wata rap chung ung to taka chuan silai chu alawin tung reng mai aman ngai to lo te hriata a chol data mejuk siam pa chuan a soizom leta ka silai hian sa po min bar hun ve molmol via wasin ati lai chuan a thu soi chu kalo pot chat wata tinge chumi kuma chuan ton thriati nei mi tin kalo zo ta o nei ati chuan animo min hril theingem tin ka zot lea puja ma chuan heti hian min hril le ta ni o then khar pa chuan ipi pisominen kan nei kum hian tukloram kham chung mol rem lai sukawa ta thloma siam hi anla ngai lo bok nen aram po achang thakop mai chumi kuma chuan ipa siam te po hian thlawman la siam lo boka mawa te chuan arsi ek chu akai ten tun maya ti chuan sarhin hi kuma chon lo chu ka hala mangte ka kho zo ta boka chome turawang e mai tin hruizi khepa sabazan ria chan tur chuan kham hnuai tui kho thlang dewa khuan ka kalta ni chuti hun lai chuan kham hnuai pu tuman analo chholo na lai ni om tak te ka hmunwal mai bok kham pia amwal rem deuh laia chuan kham hel na tur kong te sial thazelin kham hnuai chu ka puwa arwam de uwange boruak chu awad war maya ti chuan hruijik chu ka zong tanta mi chon na kal ngai lo boka hruijik po tamphian mai nakin dewa chuan hruijik kheri hi lela mola chon ka hreta tlat mai le ansa rile chor zela tu tenge mokal vele tin ka uk sak lem lova hruijik chu ka khe chunjam le mol maya ka hoi chuaka khuwa chu atlai to hmel viau mai bok nen ka san mai pu to tak chu noi fai nok nokin ka enta ngala chonhulam dar thum le chan ve chi lo ni ala tlai lem lo hi tin hruijik chu ka zong chunjam zela ka piamo kal ve midang te po chuan thom chu anna nei de reng mai anin aule lung zela ka ngai sak lem lo wange anin ko na hming chu ka hret chiang thei mi lova tu tenge monile tin ka han ku ra ya ma se tu man min chhon lova achang le no pang tong thom ni om tak te chu ka hrele thin heng lai ram hnoi pil rila no pang te an hruai ni mo katinau na maya ngai that lo na em po kala nei hran lawani nakina chuan luikam sira chuan ka hruiji khe sa te chu ka da zan sabariak chan chu karil ru ka thingmun sabare du na mun turanga te chuan ka kal kuala kalau ngai to lo wange ama ka hriat kha ka hrele tatlat mai le min zui zel ni mai chun ka hria chumi te chu thoman chuareng chuan engma ka kap lo pang tin ka thin churim ru hle maya ka ngai to na chu tinga wa vel lai chuan ka thlang mai a chuan sabakai thom ka hreta a kaina zon chu ka thin chi arana nakin de wa chuan thlivat de me hiron thowa ka omna chu ruam boka khoilama boruak wat maron tholo wang tin ka thungu reng maya ka hruijik danala ma khan thom chu ka hreta a seri muar maya ka ngai thareng mai thil chu ka hre chuak ta zuk mai le ka hruijik khe sa kha an ei nge yang san ni ka ring thlumi mai bok thom ding fashan chuan ka ve phei shama si de ta kan chun chi chu ka ba han phu chiang kherem mishing pian ji ani si ma se mishing ni si lo mul ro ta kan ya amit chu asen ru mai akare chu zau em mai boka nute sei ta kan ya aka chuan ka hruijik khe sa chu alo mom chun mai ka tiri la chu min fana ka khor der mai ni
สีเดจนกระชุนริงะมินเอ็นการไม่บอกะอาจิลตจูคำสีราจนาวาร์พวนบุไม่จุดตาเลอเพจุกะกัดลุงงาลนุกมายกัดลุกนั่นละมาสีเดจูลุงอกะบัวอาทิมจุยงาละกัดลาลุตุกจูอาวกันตุมามาเซกะโอจูชวกเทเรงเรงโลกะไม่จุเลยกะภูมิตัดมายกะบุลเวลตจูกันดับรวยบอกสิลายจูกะตับฟูตัดลมายหอยโปหอยชวกเล็มลวินกะมาจนจูกะกาบตับปกมายอะไรมักไม่บอกเลยศึกษามตักเนียลโปเสียตัวอมจุยโตลวะมวงจ้างอินกะหอยชัวกะอาทิมเราปุยไม่บอกสีกะไม่ตัลจุลชัวกินกะตัลเองะกะทังตัวชวนสีเดจุกะจุกมัวเบยเซนันในเราตักินกะมิดตลดตากะสีเดจุเองเลยเทยตัลลบไม่ช่วยจิกดานักะพัดชุนจุมักตักไม่เองมากะมุตโตลวะมาเซช่วยจิกจุเราดัดน้อยไม่ทงกะชักคำหน่วยเวลแต่จุนินกะเชชินจุดจังจวนทอมจุกะเชจุยเลตานีกะเหลาโตขบมายะลุงตารีเตกะเชียอาริดุปะอตบซุยมักเซลบกะรังตะกินเกนเฮรพตาสีเดจวนกะชุนกวลปุบปุบไม่บอกมาเซเองมะกะมุลวะกะโคนะสะโตลุตุกจุกะดิงสายหลกหลกโตไม่นี่เทเมเรหินาเรซุยหลกหลกไม่บอกะงอยเรงกะดินเรงลายจวนเองมุนิเฮียนมินเวลทัวกะกะดิงคงเรงะกะเจชวนเทยเฮาลงไม่นักนาจวนกะมิงะมิรอนโกรีกะเสตัดลัดไม่เลอินาวทอมกะเสนมูลจังเงคานันยาชานกะตุมจุกะขาฮะจีลัดมายกะจ้องเทยละวะสีเดจวนกะชุนจุยงาละทิ้งบุกจะลุยกะมัวกูกรีกะเสจอมจัดบอกมุนชันจังจวนอันนั้นกูกรุยรุยมายอินเบมอลมลทอมละอันโบโลกะมังจูอังตักเจตโตนี่วดติสีเหล่าเฮียนกะชงริลจูขูดเดอมายกะตีเทเนเหล่าจูกะชุนนกมายจุดาเลทั้งขอกรุมขบริงินขังละมาจวนเจทอมกะเสียชุนจงงาละอาจางเลอนุยทูลกะหอยชาวะกะดิงชัวกะเองกะเสียปกกะเสลาคำลำปันจวนมันโมตะกินกะชาวงาละไงตัวในเลี้ยงละวะกะลายจวนเองมุนิเฮียนมินสุเฮรันลุมายกะเจงาลชุดเงนี่กะขโมจูอาเฟียลงงาลวิกินกะเสียกะบุลาจวนองเวดังจูอนุมตะตินกะเสียกะมุเทเดอร์ไม่สีเหลาชักลำจังบกจวนมิรันโกเลโรยะจูเจจงเสียจูบหันรวมเหลาตะเกมอาโอจูเรียนทุ่มเอมาจงไล่กอมนรวมจูอาทั้งโคกรุมนิเวกเฮียนกะเสียอาจางเลลุซูนลุงเชตกะจับรีนิเดนกะเชบกะกะยิบจอยะกะท่าจูขูดหลกโตไม่นี่กะทันจูอัตลานัสโตบกเนนกะจลาจวนกะทันจูรันลวงะกะมิตาลวงลูตินกะมิจูทิบนังไม่มีชิงจงอินกันไว้งานนกมายกำลังช่วยเลยเจี๊ยจูกับหันเปเต็กนัสตะเกมสีเดจวนกับชุนพุตากับพุนาสลุตุกพี่ลีเล่บวยเดจงจวนตรงนี้กติคูลกมายมินนุ่งชนเห็นดิ้งรันไม่จุดตาเฟียเฟลไฟฟักไม่เฮียนโฮโรอรันติทุ่มดูดมายโอ้กะโหโดนมินติบวยต่อสู้กะโหงาหลังกติคูลกไม่นี่รอนกัลโตสวงเจอารอนติเลชามาวักกะเบงลัวกะเบงโจกิวงไม่นี่ไม่มีชิงจุนกะเบงจุกะหุปะอนุเดวาจวนกะหอยชวกเลตามักตักไม่เองมะกะมุเลโตลวะมาเซมินเวลทวกตูอนุมเริงลอยเสียจุดที่งมังอังตะกะกอมลายจวนอินาวทอมกะเชียนละมูลจังบุคานนปังจงเรียนอมตักกะเชเลตาอันนุยเลชีนะอันนูเดว่าอันเรเลมายเชียเลเบสเซตกินกัดลีร์เพยมาเซงมากระเชจุยแต่ละวันนี้ติจวนมันโมตกินกักัลชาวกำมงเตจูอาจจะช่วยเทงกระเชียขามกะเฮลทางน้ำมอลจุกะเทงชาวเองโถมากระเชจุยแต่ละวันมินเตลาวจวนมติไม่ตัวจวนกะหอยกวนงุนขบไม่กัลจักจูอาหารนัสไม่บกเสียทกเลขตาทิ้งเลมาหนาจูอาริสัวว่ากะดิ้งจะตาสีเดจวนกะชุนตาเมาเลทิ้งจะไล่จุกะมัวเองเงี้ยติเจโรกะเสเทลวะกะเปลี่ยนติระตากะหุ่นตนตัวจวนเสอมกะละติเบรไม่โอเมกะลาลุตุกจวนสิลายจูกะรินกะตะตุมายกะฟูจุกะในนิงไอตัวนี้เลยอาจวนอัตละทุมตุมายอัตลตะเชียมไม่นิจูทั้งละมาจวนลุมท้าอ้าวทานกนุกไม่บอกกะพหันลาวเบรเคเรมกะช่วยจิกดานเบลจูอัดเฮงทัตานกะเสีย
จุตาสิฮัลนูจูจูฮิกะเตขินเบรอันนาวตาวักวักมายาจูเวเลมันโมทักินกะกัลโชเลียกรินโลกสังเอนี่ทอมชวนมิรันโชเลตัดมายาขามกะเฮลชวกเทปเตียชวนกะมันมาตังเฮียนมิรันสุดลุตกมายาทั้งละมาจวนกะลุมจุยตังหาลานี่มาเซฮาริมจังตักินเมาตักกุงเตเรเตเฟยทรายเอ็มไอซีจูเราดิ้งทันวันมายาทุยกะลุมโลวะสีเดจูกะหุมเหมาวางินกะเท่าโลโลบกกะสิไลโรกากโตโลวะกะสิไลจูจนตุมโตเลี้ยงโลจวนขามกูลำจุกะปันเลตาฮาร์สตักินกะจวงชวกเลตานี่กะโลนุตุกจูกะจานุยหุกไทเฮียละกะทำลำปันินมันโมตักชวนกะเลี้ยงชงหันหมกมุกมายานักินาชวนกางวาร์กะเทงะกะทำจูสีเดตินกันชูนะกะทำกงขาร์จูเราอินหงะกะดิ้งจดมาเยขามหน่วยละมาลาชวนถมจูอมเริงไม่บกะกะดิ้งเรงงลวะที่รู้ตักินทำจุกะปนะกะเทงเจ็บเตียชวนทำชูงะอินเบรุเซอร์จุกะเชเลตาอาจารย์เลเชมเทไม่เชมรีกะเชเลชินบกะนักินาชวนทำเลยกะปุยาชวนดิมเตจงกะกัลชาวะสุดที่ไล่ที่ปอชวนทอมิเราเรียตัวจูอมเริงไม่กะเจมปุยกะพอระทำชูงะชวนกะจุมลูจุยงาละกะฟิลจูปะหันให้ตะเกตัวมาหมู่ตัวเร่งนมลาวะเองหมดตันหมู่ตัวมินกันจงกวลรู้ไอเทรนกะเบยดงะนักินดาวชวนทำเปียอวาลมูลจังชวนทอมกะสิเลตาวมังอันตีนิเบรเห็นกะสิยาอันเชียนเต็นเกานิอมตักเฮียนอันกุกริเลวักบกะกะทำจุงรันริเลตุชวนมินติหาร์จกทีนะกับบุษีอันตุกชวนกะเจมปุยกะทาวะรังตะกะชัดเลยงาลินเรียชวกันไอตาเองโมเองเสียมกังไงนิตินทำหน่วยกะมาดาจุกะพอดชัวกะหาร์สลาวตะกินมาจุกะเชมเองะเมตกะเชมเอ็นหัวปอชวนมินเกียนสนอจงโลไม่อันงำปัสสาวมติไม่ตัวเฮียนอายนะไซน์ทอมจนรันชัวอาจารย์เลยทำจุงจวริเลจดทีนะอมไงนะจุกะเรตโอโลวะกะเจ็บวยตัวกะเหลาตักเจ็ดตัวนี่ทอมนาจุลงนายเลทีนะอาจารย์เลยทำกดไม่อาจวนอันนั้นเบรุเลสารทีนบอกคูหลอกจุงไงทางดูเราสเตไม่ละกังไงทะเลาเทสีเรากะเบงกะหุบไหลนัดเชียงตุลมติไม่ตัวนี้ยไข่เฮตียงชวนเรียงอำนาจนิโดนเหล่าตีนทอมเรานาลายจุกจัวทำหน่วยดาบจุเลียนโตกะเตลินกะชีเองะไม่เฉลยสีเด็ดเนจวนโหกะตุ้มตาทำกะชัวสันเจ้าเตียจวนทำชูงาจวนทอมจุกะชิเลตาทำชัวตาจวนเองมุนิฮิตละจดมายาทุ่มไม่หินาพุนหาลบุลไม่บอกว่าเรามัวจังจวนอันรันกุกเลตาสุบไม่เล่กะไม่เฉลตจูอันเราเชมิดเล่เจ็บเจละเจ็ดไงนักเรตโอลาวะนักนาจวนทิลเรียชวนในนิอมตักินกับไม่เชื่อจุกะเททลุกมายากะสีเดจุดเองอินกะถินจุสตาพัดไม่เล่เก็บเดจังจวนกะเจมปุยจุกะพอระเก่งโรสเวตาทอมจุเทเมเรียงไม่หินาเรตาวงไม่เล่มาเซอะไรเราคุกไม่อายนาซาจวนว่าวสีระจังจวนอันรันกุกเลรุยชีนะจุดาเล่เหล่านับกจวนมิรันมันเลตากะติริลจุขวดเดรมายาเบมีเลจอมีนี่เหล่าเขรไม่เล่บักเลงินขลัมปันจวนกะกัลตาสกมายาทอมจวนมินเกียนสันโดนมุกติลายินกันนุงลุกาจวนปัดลิงเลนอปังพุนริเซลจอมินจุยเริงมายามาเซกะหอยเลงำโตโลวะไอจักจวนกะกัลตาสาวะปุบัวงะจลจุกะเทงตากะโทปอเวงหวยไม่เราน่าจะมินเนี่ยมาบางินหอยปอหอยกวนเลี้ยงเราบินกับกัลชุนจมเลยตั้งหาละปุบัวงะทำกับเทนโดนาจวนปัดลิงพุนริกาเชเลตาเราวิวไม่ละทินริมน่าจะมินเนี่ยตัวมาบางินกับเจมปุยจูอิบเดโจกจังจวนกับพอร์เลียกับเจ้าเลตาเปียบไม่จุดที่อาการเราสักลายจวนทิลปักหัดกรินเราเลยก็โอยเราเดอุไม่ทำช่วงจังจวนกันขบะผู้ชายเลยผู้สร้างเด็ดจูทำช่วงจังจวนมักตีเมลเดอุหินันช่วงดูนะอันเมลกับหมูตากาจวนกับหันลมตะเกมกระจับช่วงเราเจ้าวันนี้สุดท้ายเลยกับกาจูอังด้วยอินจงช่วงเทสีเราเฮียนอันลำหอยจนกับหอยอารุไอมายาเจ็ดโปจะเทเราจวนกับดินนาจวนกับทุนนกมายาทางลำจังจวนรังตะกินผู้ชายเลยผู้สร้างเด็ดจูอันรันหลานทางหาละกับมีงามิรันเอาวักจงจวนกับบุลจูอันรันเทงหาลทัวยาจ
chu tiang ma ni mi hring pui tong ri kan hriat chuan lom na le hlim na chuan kamit tui chu atitla thei hiang ring ani pusanga chuan ran soi nok noka thlamna ma chu min ruai chowa thlama re lo te kanom hnuwa chuan ka thil ton te chu min zota ka soi thei lo tin ka changa pusanga jok chuan thilam je hre thiam tak chuan reipo cholo chuan kholam min pan pui ta ni ka lawa khuwa kan thlenga atu ka tang chuan khosiki min man ngala kal khat chung zet chu khum betin kamu nge ni tin puza ma chuan a thil ton chu soi